bây giờ vết ô lê ngắn như khan ngắn cha tài kha kia gì cái lấy à vẫn tụi mày hiện kia gì cái lấy à ở trên là ra đi thì cứ xem nan mang đi là cái gì à đắng không có phô rồi à chuan cái cứ xem hết cái mà thì về đàn điệu điệu anh em cứ xem hiện cứ masala anh xem sang cái lấy ngay là cái mà nó masala hết cứ xem ha thì zeva fennel sauce kan ti bok mi zo vena masala kan ti te na ti te le kan tam ti te ka ti ang ti khat kyanin ka chuang ta a ni alo puak tek ka kyan gas ko ofa ki kan da da ya kan her lipa chu masala ko masala atan ka mga ate la yan an champel ka pang bokane Yan masala kan kha ka her dip ta marcha a kyanin ka tel topa ai in ka tela zero powder dhania powder ka tel le chi ka tel le ka samne thola to tel kam tela khanin kakang ani an samte la ka kan na than hi ke chu an samte hel chu arim na ka ti deuh hleka chuan chuan tlem chuan hi ka tua chuan kan tikal siam har cha hi siam zo wala ei thei ngal ko do wangin tel ki hervela chuanga kimi marcha mix ki tel ngal mai asat po ngal chuang da ven chu chuan tel kha asat chung khan ti khan in chuang ta a chuanin kan marcha ki alo min ve a kha kan da da ya chu abura mix kha ani to mai ni tel hi ka mang tam deuh hleka chu abura handa hian min chin deuh hlek se hi ka dwa wang ania tin ki von thatnan rei deuh da ti tu turin vinegar ka tel poka tem zong vinegar tel hian a tui tik ti ve shin boka ti chuan ke ti kian kan chuang sa a mani du huna khan ke chuan a min deuh thleng ki ka nga ka kimi nuwa khian kan offer chuanin kan da daya bura khan kan da to mai ni chu a ei thei ngal hetia chuan hianin an tramtel helibim nalu tukang kha a tlebi lo ze om ve dewa ke chu ka chuang zia ani in chung lampanga chhovele thung toila kan chung kwa kan boy lu to ka wangin thil chi sang sang awangin huan po ke en kol man lawa tuite po ka lei thaman lawa ma se mana kan thlai kui kha a then phun chon lo hun to awangin tlem zong kan phun chona chuanin kan huan om dan kha mu vele shim ula ka du boka tomato te po a then lo tur te po alo om vele to a
thlai thar han lo te hi anuam ve shim ani chu angin he an tam han that dan hi mania khan ka video ma sa khan ka ran chi lat ka box thak torin kal mal kol deu ka ma se hei han kal le chon tia alo buk le that to be ne a that tak tak ani der ken te po oi par moi lu tuk wana han kal chot yan berul pati khat baya thak to le tal hi chu lo tur hi alo la om ve sa lom om tak tak ani wan te po han hui pwa le la mana kol ringot le ringot khatuna chuan alo shin ve de tu to pangkar den mu nom ve to lu tu tomato tlem zong lo thak tur alo om ve de zia ta mei boka hini kan chung kwa kan ei tlema tuna ka lo thak ringot po hi I dora mi le ngai lovin kan ring ve le reng thei do ni
khang zung kha ka tomato min lo thei chu ani atun tuma chuanin ma se tomato ra dan hi ara hring te hi alamin lo ho hi kan en kwaltir ve hrim hrimang chunga tin ka video tlawm takte min lo thlir sak ve thina wangin in zuwai chunga lawm thu ka sawi mol mol ani